min ngai thatu te chibai ule amasa in he video hi min lo like sak tur le min lo la subscribe lo te chuan min lo subscribe sak turin kan ngen masale chewni ton tuma chuan Arabian Nights episode somnga pariat na kan ngai tha ang Arabian Nights let link to PL Liandinga episode masa a khan tuipuilal fanu julnari le afapa badar basimate chanchin kan ngai thla ani kha tun episode a hi chuan basora mi hasana chunga thil thleng makdanglam tak mai chanchin kan ngai thlave thung don ani man lai kumrei tak tu a khan basora khwa a sumdong pakhat hi a oma fapa pahni aneya a hausa hle boka ma se engi mo chen nuwa chuan athita a afate pahni chuan arwang anzal fela an phuma a huan loram le athil nei te chu inzatin anin sema doran hong ve boka a upazok hasana anti mel thale pian thiam chet zedu ombok si chuan thian swala koma nula le tleirol hoklak nen thla enge mo zat roi the in huna manga asum don na po ngai saklovin anei ang chu a chen ri ralta a asum nei zong a general nu chuan apa in mun loram chu ashala a inshal fai vek thlengin a in tlak ralta a anu nen chowa khosa an ni awangin ni thum chung zet chu eitur po nei lovin rel chamin an oma ani lini chuan khoilam nge apan don po shelovin a chhuaka apa thian pa pakhatin andin hmuna lo zota ani chuan achunga thil thleng chu ashila apa thian pa chuan kafapa rangkachak chermi unau pa kaneya idu chuan anhena omin I inzirve theyang chu atia hasana chuan remtia ani chuan unau pa hnena chuan a shruaya hi kafapa ania kamingin I thei angin lo zirtirte atia ti chuan hasana chu rangkachak chermi hnena chuan a oma thiam ve tumin abeya engemaw chen nuwa chuan dora hong vele theita a nikhat chu adora athut lai chuan ramdanga tanga local ajami anti persian mi khabe mulwar buk tak diar war khim sumdong anga inchei hi alokala hasana thil zor te chu shia thiam mel takina ena anena chuan rangkachak cher thiam tak ini hile tunge iming ti ina zota ani chuan engdanga chang lovin hasana tingutina changa chu persian mi chuan bungrua te chu athle ka hasana ero chuan ale khabu hlui zet mai chu achiara mi te chuan a pian nal zia le mel that zia an hmu chuan makanti a midang an chwa vek nu chuan persian mi chuan hasana hnena chuan kafapa tlangwal mel thatakini hi kha engle khabu nge ichiar nangin pa inei lova kein fapa ka nei lova kein khovela atluk om theilo tur thiam na ka kola mitam takin anma ni zirtir turin min nge na ma se tu ma ka zirtir du lova ma se nang zong ka ngai na zong tak ini awangin zirtir se ka du ani ka fapa a omla re theina nen hian in mission ula hetiang na ha thlak hi thoklovin tubo le dolung manglovin me hol le thuk me sa hi inu chondon nia atia hasana chuan kalalpa chu I thiam thil chu engtika nge min zirti rang atia ani chuan naktuka madevin kalau kalanga hedar hi rangkachaka ka cher chhuwa sakdon chenia atia hasana chuan hlim takin persian mi chu zan khothim thlengin atiti puya khwa alo thim chuan anin thena hasana chu anu hnen lama a ho a chote an eya mikhwal thu soi chuan hasana ril ru chu alu arenga wangin aril ru chu azang hai maya anu chuan thil omdana zota ani chuan persian mi ne na anin kar thil thleng chu ashila anuin chung thu hria chuan a hlau thonga a oma pomin kafapa mi te thu soi hi angai dan tok thiamla persian mi laka phei chuan film khur hle angche bum mang an ni choka bol hlo cho pol an thiamin midang bum an thiam ema engma lova mi tangka an lak sak mai thina sin atia hasana chuan kanu keini te chu kutdo tluk chawa re thei kan nia a o tur thil engma kan nei hleinem he persian mi hi chu putar mel du om deuh mai mirin omti hriat hlia ania pathianin min ngaina turin atia afapa min chiara sin atia anu chu angoi taringa
Hasana po chu a hel khola wangin mu hil theimang lovin atlai wara ma se jing khwa lo war chuan a thowa a chabi ala a dora honga a dora hon nu chuan Persian mi chu a lo kal le a Hasanan a mu chuan a kut fo tumin a lo thowa ma se ani chuan rem tilova Hasan I thuk mei nun la ipum buat sairo atia ani chuan mi khwaltir ang chuan atia mei holavura Persian mi chuan ka fapa dari neim atia ani chuan thlengke them ka nei atia ti chuan ani chuan a dar thlengke chu thirbela chuanga mi chem wam turin atia chutianga anti chuan adar chuan chu alo tuya Persian mi chuan adiar khim andapa lekha in thlep ala chuaka chu chu an phara akara chang chuan mit noi dipchi ang tak zungpui met lek hi ala a chu thil dip chu Hasana pu ma chuan a chem tira chutia an chem tir ta ka chuan thirbel chunga adar chuan chu rangka chakluma alo changta a Hasanan chu thila mu chuan makati ina lom ema a thirbel chunga chang chuan rangka chaklom chu phorin aleka surayin anot tangata rangka chak dik takani ti a hmuwa Persian mi kutchu loma wangin fo maya tuma ma se ani chuan alo du lova nupui nei to em ti ina zota ani chuan nei lo ti ina changa Persian mi chuan herang ka chaklom hi kengla dorpuya washalla engma soilovin ishalna manchu iron hondon nia atia ti chuan Hasana chu dorpuya chuan akala lilam tu te hnena arangka chak chu avapeya anni chuan anlo endika rangka chak hlanga tani ti an hmu a dirham sing khata tanga tanin dirham sing khat le sanga thlengin anin lan chowa dirham sing khat le sanga chuan a shalta a poisa nen chuan a hoa anu hnena thil omdan zong zong chu asoya kanu ati dan te po ka thiam ve to asin atia anuero chu shiom ti takin angoi tarenga anila engma she thiam phatalo chuan thir charna akenga dorlam apana Persian mi ma a chuan avada a Persian mi chuan kafapa engata nge iti le alo tia Hasana chuan tiro hi hirang ka chakloma isiam ve thungang atia Persian mi chuan nui chungin kafapa I chole top ani lo chuan ni khatarang ka chaklum pahni hanzor chhuat te chu ati chi lo ti ishilom ni chutia kan ti mai te chuan mi ten min ring hlalanga kan nun na kan hlo mayang kafapa he ka thil zir tir che hi kum khata thlasom pahni chung hian voi khat chau I mang turani a chu chuan kum khata I mamo chu apeng che atia Hasana chuan kalalpa adikani atia athu a athirbel chuangin mei hol avura Persian mi chuan kafapa enge iti don ti ina zota Hasana chuan iti dan kha minzir tir ro le atia Persian mi chuan kafapa ifin na avabe thamte lul em hetiang na ro pui han thok thei tur hi inilo hetiang te chu tunge kongpui kama thoka dor pui hmuna zir ngai chutianga kan ti te chuan mi ten e he daibol na an thoke an tianga rorel tu ten min sia anga kan nun na kan hlo ani mai chuwangin ka fapa hetiangi zirdu chuan ka in lama local mai ro atia ti chuan Hasana chuan adora khara ajami mi chu azuita a akal kunga chuan anu thu soi kha ashe chuaka nasataka in ngai to in lukun chungin ading tarenga Persian mi chuan aron le hoya nui chungin a hnena I ata emni thil tha ti sakche ka tuma min ring hlalin katina angche ti hlawani mo atia chuta ka in lama I local she chuan I ina kalila ka thiam thil chu in ina ka zirtir mayang che atia Hasana chuan atha lom atia ti chuan Persian mi chuan kal masaro atia Hasana chuan ma ashwaya a in lam an pana an lu ma chuan Persian mi chu pona adin tira anu hnena avaluta anu chuan an in te asing safela chen om ina lo bibo turin anu chuan a chhuwa santa a chutia anu chhuwa fel nu chuan Hasana chuan Persian mi chu ashwai luta thleng ala a dorpuya kalin cho avaleya Persian mi ma a chuan chhopin kalalpa eiro le nangle ke yakara hian chole chi omsela phatsan tu zok zok chunga chuan engkim ti thei chuan phubala ro se atia nui chungin Persian mi chuan ni e ka fapa chole chi za omzia chu shepha baran hleinem atia ti chuan Hasana nen chuan an eiduna an ei kham chuan ajami mi chuan
ka fapa Hasan momsom engi moron lata che atia ti chuan Hasan chu dorpuya akala momsom thleng som avaleya chungte chu an ei hnu chuan Persian mi chuan ka fapa nangni ang hi ani mi ten kom nuam an ti a an thuruk te an shila an tana tangkai tur thil te an zertir thin ni atia chuta Hasan na thona man ruwa chu han la ro le atia asoi zo rualin Hasan chu sabeng tung thau kho ang main dor lama atlana a man ruwa te chu Persian mi ma a chona chopa Persian mi chuan le khathem a phora Hasan chole chi eya kanin zomna chalin ka fapa ai po a ka hlut sak jok chu nilo la heng thil hi ka zertir lawang che he bol lo hi hei chau hi ka nei to a ma se eng tin tin ne mo adang chu ka ngai to le mai anga tunami hi chu heti hian ma a kan mangange ka fapa Hasan darsen buk nga zela hele khapuana thil om hi zungpui met chan velek itilanga darsen chu rang ka chak hlang hlaka alo chang zelang tuna hian hele khapuana hian he thil hi zungni so khatlik a om to a ma se aral hun huna adang ka ngai to sakle mayang che atia Hasana chuan lekha chu ala a chuta chuan ama ami aya thil dip eng thazok chu alo oma Persian mi hena chuan kalalpa he thil hi engi aming engtia siam nge nia khoya nge ka mu theyang atia ma se Persian mi chuan engthil nge minzo tak no pang sham tlahol tak ini zet thile ina kha thoklangoi reng mai ro atia Hasana chu athova dar thleng ala a achuke a chuan tuina thirbela chuan athlaka chuta chuan lekha a infun thil dip chu aphula rangka chaka alo chang tavika chu thila mu chuan a hlim ema makati buka rangka chak ringot chu angai to a chutia thirbela tanga rangka chakla chuak tura abuai em lai chuan Persian mi chuan adiar khim kar tangin rui hlo bang anti chu ala chuaka tlem te apiai thla a eitura chuan atela chutiang rui hlo chuan athok chak khopa sai pui po in ahnim ringot po in nim se ni khoshelova zan tam tak luk top theina turani Persian mi chuan Hasan nangjong ka fapa inia nei sumle tharau ai pu in katan chuan i hluzoka tuna hian fanu mel thale piannal che zemoi si kaneya nangma nge hian i phu bera tu hne na ma tirliam lovin nangma nge hi nei tir chekaril ru kani ati a Hasana chuan i chhia hlo kaniya kachunga thil tha iti apiang chu pathianin arul don chania atia Persian mi chuan ka fapa do thei takin omla thil tha chuan ala phamayang che atia chutia ti pa chuan rui hlo noi mom som chu Hasana chu du sak om takin abara thil lo thleng tur chu tun nu she tu lalpa chau lo chuan a she si lo mom som chu alem man chawang ti chuan bing bilet thruai khopina tluwa a khovel chu athim tamupa Persian mi in chu thila mu chuan hlim takin arab ui chauten om lulok pa kathanga i ok ta zunia le hele chen hi ka zong to che a ka muta che zunia le ati a Shahrazadi chuan khofing chat a muwa athon thu soi chu ati topa azan le a chuan Shahrazadi chuan soizom le in olal ro pui ka shia dan chuan chutia Hasanani khoshelova atluk ta ka chuan ajami mi chuan hlim takin hele chen hi ka zong to chia tuna zong ka muta che ani hi atia te chuan a kong shena sheng heta Hasana chu akut le ke aphuara bom ruak chunga no in akal nan tatlata chu chau nelovin thingrem dang abun ruaka achunga chuan Hasana thil nei hludeu deu le rang ka chaklang te chu ada veka tala in akal tatlata chumi hnu chuan dor pui lama akala thuam phura ruaya bom pani chu phurtirin khopui pon lam apan puya tuifin riat kam akyang loka long omna hmuna bom pani chu angata chu long chu Persian mi bua sai lok chu ani awangin akhal tu te chu an lo kala bom pani chu longa chuan an hlang ta a Persian mi chuan long ho tu pa hne na chuan khaile kalro le kaduang chu ka nga ta e atia long ho tu pa chuan athlun na phel ula long hi kaltir ro u ti ina ho te chu ashila long chu achuak ta a Persian mi chu chutianga a omlai chuan Hasana no ve thung kha chuan afapa chu anga krenga zanria e yalo hun chuan ava hoa an in chu alo in hong huaya bom pani chu abova
anin chung bung ro hlu deuh te po abo bok ti a mu chuan a fapa chu a chan ta ti a in sia a mai siam chia in a thuam no a put thlera ka fapa ka nei chun atia hla changa chama khowar thlengin a tapa an then om te lokalin a fapa chanchin chu an ron zota ani chuan Persian mi le athil ti dan te chu asoya a fapa chu a mule ngai to don lo ani ti te asoi boka an ina chuan kalkwalin a tapa banga chuan thil inzia ka hmu a lekha chiar thiam te akawa an han chiar chuan hetiang hi alonia zanthim nuaya leila thlashang alo kala phul lenga thian te an muthlanin jing khowar dona mutchuakin min zema hayang thangin zantiang tharau kan hmu khwavel arwak zo engma kan hmu thiam love ti in Hasananu in chu thuwa hmu chuan a tapa o ka fapa itel lo chuan he in hi arwakin engma reng om lo atia chen om te chuan a fapa nena anin hmu le thuai theinan an tong trai puya an kal santa a ma se Hasananu chu ni leng zan khwa in a tapa chumi hnu chuan a in chunga chuan a fapa thlan in asiama kalsan lovin chhun zan zomina thut chila chutianga Hasananu a omlai chuan Hasana te lam ve thung kha chu Persian mi kha miten omle swal tak mai bol hlo cho pol ching ai san thiam thil hlui thu ru khai chwa ching ania a ming po gubre barama ania Hasana amanta ka khan zinga tangin zan thlengin longin an kal ngat ngata khwa alo thim chuan long chu waw kama an thlunga jingni chwa vele an kal le a barama chuan a chhia hlo te chu Hasana omna bom chu ron la turina tia an ron lak chuan a honga a chunga tlangwal om chu a phor chhuaka anara thil dip a chem luta Hasana chu a ha chiawa a rui hlo ei chu aluak chhuaka amita lo menga a hoivel ruaya tuifin riata longchunga an oma longchu akal mek zelani ti a hmuwa akianga Persian mi thu chu awa hmuwa chu putar mela hmu chuan anu hlo thon ang nge in abumta ani ti a sia a amang ang chuan kapathian kachunga shi omna I thlentir hi dol zo turin min tan puyang che atia Persian mi lam chu a hoya onem takin kapa hei engti ziange ni ta khoya nge chole chi manga kanin thian na thuthlung kha om tak le atia barama chuan an ena uicho chole chi manga kan thuthlung kha isoya ni mo nang ang hi tlangwal sang khat that turin pakhat chia ka bak to a nang hian asang bi itikim do na ni atia chanchezo ka changti in sia in Hasana chu angoi renga chumi bol hlo chuana kutle ke phuarna phel turina ti a tuitlem te an intira Persian pa chuan nui chungin meite kho engte daihlim le ni sa te mingin kathanga hian I o po karing lova ma se mei chuan min ti chaka nangma hi min man tir ta che a ama biak nan ka hlanang che a ani chuan min lom mayang atia Hasana chuan ten om takin chole chi I phat sanani atia Hasanan chutia ati awang chuan Persian pa chuan akuta leka maile si chor khopina beng thua Hasana bianga chuan mittuya lo luang ta zoi zoya Persian pa barama chuan a hote chu maile si a Hasana bo khu tir turina ti a anni chuan a bok khopin Hasana chu an muta Sri Shwal sui bil bologin a hlap shepa Hasana taksa te chu apem diai duaya chanpui to zongina awak waka ma se tuman an chanpui lova hum himna adila tuman an hum him heklo Persian pa barama chuan amidum chhia hlo te chu Hasana thut tuntir turina ti a chole sa an ron pe a ma se ani chuan a eidu lova barama chuan chhun zan zomin Hasana chu a ngai sa a Hasana chuan a twar ngat ngata tuipuya chuan thathum chung zet an thanga chumi chung chuan Hasana chu an ngai sarenga nakina chuan thlipui hlo om zet mai hi aron tle ta a longho tu pa le a ho te chuan heng thil zong zong hi hetlang wal wang hi ani thathum chung he Persian pa hian a ngai sa a chu pathianin arem ti lawani ang antia ti chuan Persian pa chu an hota a chhia hlo te le a ompuite zong zong chu an that fai veka chu thila hmu chuan Persian pa chuan a hlauta em a ti chuan Hasana chu a chua a thuam hno chetak tak a in belte chu hli sakin thuam hno dang an hak tira a hnena ngai damadila thiam thil te zertirin an ramlama a hruai hole ang ti ina intiama a hnena chuan ka fapa
hi chunga ka thil thalo ti te kha min thung rul su ang che atia Hasana chuan engtin nge ka rin ngam le to ang che ati ve thunga barama chuan ka fapa swal om lovin nga idam na a om hleinem heng thil zong zong hi ido theina fiana na ka ti ania thil om dan te chu ala kuta om veka nia lom atia ti chuan long na thok tu te le long ho tu chu Hasana chhuale ta ka wangin an lom ema lom thu suin engkim ti thei chu an faka thlipo apa nga in a thole to a van po athiangin an zen konga chuan tluang takin an kal zela Hasana chuan barama hne na chuan kapu khoilam nge ipan atia barama chuan ka fapa bol hlowata na kan man thin omna mun chhum tlang lam ka panani atia meipui le kho eng mingin engma hlautura om to lo ti in chia achama te chuan Hasana ril rupo alo thlamwang le ta a Persian mi thu soya sha chuan lom takin a ina akianga amu a Persian pa barama chuan ama thuam hno a hak tira thathum chung te meu chu chol lovin an kal le a atopa chuan tuifin riat kam chiao pho sei tak mai omna an va thlenga chuta chuan lungrong chi hrang avar te a engte adum polte adum te le rong chitin reng lo oma barama chu azuang thawa Hasan tiro khai wawkama iperkai ti ang kan tumram kan thlengta atia te chuan Hasana le barama chu longa tangin an chuka longho tu pa kuta long chu anda a wawkama chuan thui tak an kala longa tanga lang theilo chin an thlen chuan barama chu athua a ipte atangin dara siam khuang te takte maimo puana siam vuak phung nei a phora chu a khuang panga chuan horop mak tak a inziak chuaya a vuak phung chuan khuang te chu a vua a hladeu maya hian vaivut alo khutarum ruma Hasana chuan barama thil ti chumak ati na hlau hle maya chutia afala a local pui ta kher chu a inchir ema a hmaite alo dang ta lopa ma se barama chuan an ena a hnena chuan ka fapa engin nge ti buai ta che meipui le eng mingin kalaka hian engma hlau su nangma awang chau hian ka du ang ka ti hlotling theidon ti shelawila chu wawkama hian ka hruai ve hau lawang che hlim takin omla solai chhum chunga son kan chuanganga helai ngo hi kan paltlanganga olsam takin kan kal theidon alom atia chuti lai chon sharaza ti chon khofing chat a hmuwa a thon thu soi chu ati topa azan le a chuan sharaza ti chuan soizom le in olal ro pui ka hriat dan chuan Persian mi chuan so chhum chunga son kan chuanganga thil harsa hi a olsam vek mai dona lom atia chhum kara chuan sabeng tung nu pathum alo lang ngala pakhat chunga chuan barama chu achuanga Hasana chu pakhat chunga achuang ve thunga adang pakhata chuan eile in turan da a nisari chung an kala atopa chuan phul rai zau tak an va thlenga chuta chuan an zutuma kai kul mum pul mai aban pali rangka chaksen mi a siam an hmua chuta chuan an luta achunga chuan an chol ha damin an eitur ken te chu an eya Hasana chu an hoi vela hlataka enge monilian pui om chu a hmua barama hne na chuan so enge ni kapate ti ina zota barama chuan lal ina ni so atia Hasana chuan so kanwa enin kanwa chol ha dan don lom ni ti ina zota ma se barama chuan so mun chanchin so asoipo soisu sota son ka mel ma achenga ani nena kanin kar thu chu tuna soichi po anilo ativin ta hlurmaya akhwang te kha an vole a sabeng tung kha alo kal le a achunga chuangin ni sari dang an kal le a ani riat ni chuan barama chuan Hasan enge I hmu le ti ina zota Hasana chuan khochak le khotlanga chhum ka hmu ti ina changa barama chuan so chhum ani lova tlang lian pui chhum in thenna ani so a chip so asang khopa chhum po ina bo phalheinem so tlang so alom ka pana so ta so na lom kan thil du chu a om so mia wang so na lom ka hruai ve che nang lo chuan ka du hi minti hlotlin sak thei tlat lawani ati a Hasanan chu thua sia chuan athidon tange yani hi a inti a barama hne na chuan ibyak le irin ming chalin sota son enge om min han shilte atia barama chuan bolhlo cho pul dan hi solaya chhum in thenna hmuna nim chi khat tel lo so chuan athiam thei hau lova sotlang chi pa son chu nim chu atova
vakala valatura tir che karil ru kani chunim chi khat chu kan nei huna ka thiam thil chu ka zirtir ve angche atia lau em chungin hasana chuan a tha e kapu atia anu le pa angaya anu thu soya lo oi lo te kha a in chir ema tlang lian pui bul an thlen ma lo chu an kal zela abulan lo thlen chuan an dinga chuta chuan hasana chuan lal ina muwa barama hena chuan solal in sotu tange atia ani chuan mui thla te hring ei te le tharau sol te chen na mun ani so atia barama chu achuan na sabing tunga tang chuan a chuka hasana po achuk ve boka hasana chala chuan fopin ichunga ka thil ti awang khan ka chunga rel ru chhia pulola lal ina ilu chung zong hiang kalo vengang che a I thil ron lak ang chu za le za in kanin semanga min bum hau don lo nia atia hasana chuan ole atia ti chuan barama chuan a ipakeva bu herna khol te takte aphora bu tun tam tak aphora bu tun chu a hera changper pathum asiama meya chema chungte chu a urta a khuang te kha ala chuaka awak fung cheimoi chuan awwa a sabeng tung kha alo kal le a sabeng tung pakhat chu a thlang chuaka ka fapa hasan ka thil ti tir tur che hi ngai thlaro atia hasana chuan ole atia barama chuan he savun chunga hian mula ka thui nan nuwa che leya kamutang che a rakham sawa alo thlo huna tlang chipa a thlo puyang che a he chemte hi ikenganga sawa chuan leya angatta cheti isya thuna savun chu zai thlerin achunga tangini lo chuakanga sawa chuan a hlawang che a thlok bowanga chumi hnu chuan tlanga tang chuan iron thlir chukanga minron bia anga ti dan tur ka lo shilang che atia ti chuan savun chuan atuama a thui phui le a changper pathum le tui omna savun peng a kentira akal sun santa a reilo te a mu puya lo thloka aron thama borwa ka thlo puyin tlang chi ba chona ngatta a mu ina ngatta ti a hriat vele chuan hasana chuan savun chu azai thlera alo chuaka barama chu aron awa a oria hriat chuan barama chu alom ema a hnena chuan I hnung lam kha han hoila enge I hmu min han shilte atia hasana chuan a hnung lam an hoya uru ro moi to tam tak le thing tam tak a hmuwa chung chu barama a shila ani chuan kha ani kan thil zon chu thing kha tel rukin han tel la ron pai thlaro kha bol hlo kan siam na tur chu ani atia ani chuan thing chu tel ruk a the thla a thing a lo lak fel chuan barama chuan nang an chedong pa ka du chu ka neita idu le khatlang a khan om rengla ani lo le zuang thala itla hlum mai don nia atia akal san ta dai maya hasana chuan hemi swal hian min phat san ta zunia le atia ti chuan athowa kalna tur lam azonga tlang chipa chona kal ta zela ama chuan thingei donin a in ngai to a akal zela atopa chuan tlang chunga tanga oi tlan chuk thla atopa tui finriat dumkuk om hi azuk muwa amang ang chu athu a adin mun mang an thak taka tanga chan chuak turin pathiana awa amale ama invuina thu achama tui finriat a chona zuang thata a ma se tui phone chona lo donga tui finriat enkol tu vantir ko te chuan an venga na hlik lovin waw kama tui phone chona vor chuaka hasana chu alom ema pathiana faka anena alom thu asoya arilte alo tama ei tur zong chung zelina waka baramanena an cholna hmunte kha alo thengle a chuta tang chuan a kal zela atopa chuan lal in ro pui tak mai a chanchin a zo laya baraman so ina son kamel ma acheng ati kha awa muwa hasana chuan a ril ru in sota kalu so anga yani chol hadam na te po ka muhlau ma na atia ti chuan awa pan hnaya adai kong khar chu alo in hongsa a bathara achuang kaya nula pahni thlar kaiden zan ang maya du om hi nute bukhu chau hian an lo oma an lo infiama pakhat chuan aron hmu a hlimdeu main heile hei adama thla mihring alo kale kuminatana barama ron shwai aniang atia hasanan chu thu a hriat chuan an kebula abuk khupa nasatakina tapa ni nula te u chu mihring lungai nge chu ka ni atia nula no pangjok chuan a u hena chuan laizon nu min lo hriat puila hemi hi thutiam zara ka unaw pa ania athina a kathi anga alomna a kalomanga alungai na a kalungai puyang atia chutia ti pa chuan a thowa
Hasana chu akwa a fopa akuta kain alai zon nu nen chuan lal in chunga chuan a hruai luta Hasana thuam hno chetak tak chu hli sakin lal thuamina thuam ta a chuba ka chuan eitur chitin reng aron chopa alai zon nu nen chuan an ein an in puya anni chuan Hasana hna chuan ui chopa miswal nena in chanchin chu han soite akuta itluk lu atanga I chhuale thleng soyang che keini nena kanin kar thupo kan shil ve bukang che a ti chuan alaka I inveng film khur thiam don nia anti a chung thua sha chuan Hasana ril rupo alo thlamuang le ta a bara manena anin kar thil omdan chu abula tanga atop thlengina shela anni chuan he in chanchin hi izotem anti a ani chuan zote ma se asoipo soisu shing ele ram huai chen na hmunani soti in min changa lom atia chu thu an sha chuan nula pahni chu an thinarim ema chu mi rokrai lo pa chuan shing ele ram huai min ti mo anti a Hasana chuan ti ina changa nula pakhat zok chuan thi dan shom berin ka ti hlumanga he khovel boruak hi a hip to lovang atia Hasana chuan engtin nge ama chu ipan hnai theyang doi thiam tak ania sin atia nula chuan huan pakhat al mushaya ta oma ka that thwai don ani mai atia alai zon nu chuan Hasana khan thudik takli rasoya tuna zong kan chanchin han shel vela ani po in a shereng don nia atia nula pakhat zok chuan unaw pa keni hi jan lalte zinga achak berte zinga mi fanu te kan ni a kapa chuan sipaya tante vengtu atante le chhiahlo atante marit anei chewa engkim ti thei chuan nupui pakhat laka fanu pasari apea ma se a ata wangin aril ruwa chapauna le lulna aloluta tuma min nei tir du lova a upa te le khonbol te kovin jin le mishingin anlat lo ngai reng lo thingle thei tam tak omna hmun in sia em atia anni chuan olal ro pui engatan nge iti le antia ani chuan ka fanu pasari te hi chu hmuna chuan da ka du ani atia anni chuan olal pa chuti chu chhum tlang kula da ro chu hmun chu jin pakhat kanlal pa Solomon laka huai kombol da nan ilfrit pakhatin asiamani a chumi thi achin chu jini emo mishing emo tuma an cheng to lova tuma an kal thei hek lovang kul chu thingle theikungin a hual vel ani a atuitela chu khoizu anga thlum tui vor ang maya vot tha ani a chu hmuna chuan tuma in phar le theitum lian natna an vei lovanga atui ina piang chu an natna adam vek zokang anti a chu thu chu ka paina sia chuan he hmuna hian min tira asipai le veng tu te zong nen he hmuna hian min da a kan hnena alo kal du chang chuan a khuang te avwa a asipai rual an lo chuaka ama an in tlara adu ber chunga chuangin adang chu atir kir le veka a hnena kal tura min du thungi ro chuan a thi shwai te hnena min shwai turin thu ape mai chin alunglen hnema akianga min omtir vea adu tok china chuan he hmuna hian min da kir le mai chin kan lai zon te chu an panga in ram chuakin an thang meka he hmuna hian ram sa chiar sen lo a oma keini pani hi an eitur lo bua sai turin he hmuna hian kan omani hlim takin omla fia takin mingla ichunga engthil thalo ma athleng lawang antia ti chuan nula pakhat chuan akuta kain pindana ashwai luta puan le bungrua te a entira chungthil chu mishing pa ngai tan chuan aneya hanne phak rual anilo chuti lai chuan nula dang tiram chuak kha an lo ho a an lai zone ina lo omte chuan Hasana chanchin chu an lo shila anni chuan a chanchin an han shiat chuan an lom hleya Hasana chu chung nula te kianga chuan hlimle lom takle thlamuang takina oma anni po in hlim takin an koma chutianga a oma wang chuan a hrisel na te po alo thata in ama po an enkol thata wangin alo thau ta hleya nula hola in alo om ve chu nuam ti a ani la in anni ai ma in nuam ti boka chutiang nula mel tha om khom chuan dot takin an fop china lalfanu zinga anau pang ber chuan Baraman shing angle ramhuai anga alo soi thu chu ashil hloma anni chuan ti hlum ngei anin tiama akum le a chuan barama chu alo lang le a chumi tum chuan thlachuak hlim ang maya mel tha tlangwal aron shwaya chu tlangwal chu akut le ke phwar sakin a ngai sa shepa lal in bangkianga chuan an chuan na sabeng tunga tangin an chuka
chuti lai chuan Hasana chu luite kianga thingbuk hlima achua barama mela mu chuan a thin phu alo ranga a mela lo dang bom boma akut le lamin akut le lam achuma lalfanu te hna chuan ka farnu te u he an chedong pa hi hei ka ban pha ka alo kal le ta e ati hlum dan min ngai to puiro u tlangwal pakhat aron shwaya ngai sak chitin rengin angai sa a hepa hi thatin atlangwal shwai hi anram lama shwai ho theidon ila chu thipo ka poiti lo chutianga kan ti thei phot chuan in laka tanga thil thon pe kadon ani anga engkim ti thei chuan ale tam takin arolang cheu atia anni chuan Hasan unau pa I thu chu kan zo mange antia an hmayan tuama anral thuam in belin ngun nam an paya Hasana po chu sakor thaber chunga chuan tirin siam shei thatak takin an thuama ti chuan an chuaka barama chu an vapana ani chuan sangong sei alo ti hluma avun chunga chuan tlangwal chu thuro alo tia a hnung lama tangin Hasana chuan a pana a au chuaka nang mei pui betu dai hlim minglam thin pa avatia chumi thua sia chuan barama chu alo hoya Hasana chu thlem dai tumina hna chuan ka fapa engtin nge I tlan chua tunge he khomwala hian shwai che atia Hasana chuan inun nala tura min ruat tu hian min chan chua kani kalkong tluana min ngai sak angkhan ka ngai savedon che ani nang mi rokrai lo ringlo mi idu bak izo chuak ta ani hi inu emo I unau te emo I chian te emo irin na in emo atan puidon lo che chole chi thuthlung phatsan tu ala chuani chunga phuba ala veta tuna zong kalaka tanga tlan chhuana konga omtalo atia barama chuan ka fapa Hasan nang zong ka ru le thling aya hlu ka en nin thei ngai lo ini kha atia ma se Hasana chuan a pan hnaya adar phenga avita a shoklama angun nam mor chu atlanga man mo takina chan tur shem munlam chu apanta a chumi hnu chuan Hasana chuan chu doi thiam pa ip chu akewa achunga khuang te om chu aphora avuak na chuan avwa a chople chilin sabeng tunga lo langa nula hovin Hasana thilti an han mu chuan an hlim em ema akianga an local khoma a huai zia le a chak zia chu mak an tia lom thu an shila o Hasan kha thil ro pui tak itita ani kha phuba ilata anti a lal in lama chuan an kala an ein an ina hlim takin an nuya chutianga hlim taka an oma wang chuan Hasana chuan anu po a thei ngil ta hiala ma se ni khat chu chutia an omlai chuan hlataka chuan vaivut khu na satak alo oma wante po chu athim tak khupa chu vaivut khu chu an lama alo nai zela lalfanoten chu thilan mu chuan a hnena chuan o Hasan thola ipindana tomro ani lo le huana lutla thingbuk le shrizam kara biruro ma se engma hlausu ichunga engthil thaloma athleng lowang anti a ti chuan athova apindana aluta kongka a inkal nan tatlata vaivut khu chu akianga sipai rwal tam tak mai an lo langa nulapa ron tir sipai rual an lo ni a sipai hovin kul an ron thlen chuan lalfanu te chuan za takle moi takin an lo loma ni inge mozat an cham hnu chuan nula de chuan engti tura local nge an ni an zota an ne chuan in chanchen ngai chang turin lalpa hnen tangin kan local ani anti a nula te chuan lalpa chuan engti turin nge min du anti a sipai ho tu te chuan lal pakhatin in nei ruai a the dona ipa chuan chu ruai thena atel ve tur chuan adu chewani anti a nula te chuan kan omna hmuna tang hian engchen nge kan thang bawang ti in an zota anni chuan akal chung le a hole chung te nen vek chuan thlanni ani velang anti a ti chuan nula te chuan Hasana chu thil omdan an shila he in hi I inani maya hlim takin omla fel takin khosala engma hlau su la enga ma lungai du su he hmuna hian tuma an local theirowa kan lo kirle ma lo chu hlim takin om mai ro anti a pindan cha bi zong zong hi ikuta kanda anga ma se unau pa chutiang khatiang pindan chu hong su angche itan tangkai na engma a omlo anti a nula te chu sipai rwal nen chon an chuak ta a Hasana chu ina chona ma chawina omta a reilo te ya akhwa lo hara nuam lowatia ama chawa om chu she omati ta hle maya lal inzau taka chuan ama chu te ta sotina in shia a
alunga leng em maya ama chawin avaram chuaka engemo aron hona asahon chu achana a e china ma se alung len chu azwal tula lal in chunga chona kalvela muntin mai chu a honga lalfanu te pindan chu a hong lora thil thatak tak tam tak a muwa ma se an mani ber an om lawa wangin chung thil te chuan atilom chuang lo kongkhar pakhat hong lo tura an cha kha aril ruina ngai to tangut nguta ka farnu khan hong lo tur po in min ti chia lo kongkhar chung lama hian tu tan ma a tangkai lo tur thila oma ti mai ani kha khonge ka hong te ang thina ani le ka thimayang atia chabia la a kongkhar chu a honga achunga chon ro hlu engma alo omlova pindan lulama chon kailon a indo chowa chuta chon alona inchung zola a han chuang chhuaka chuta tanga an en chuan huan pakhat achunga thingkung le theira te ramsa le sawa chi sang sang pathian fakalo chiap neu a hmuwa aril ru chuan hi animo lo en lo tura min ti chu atia chungthil chu a sherenga huan pi a chuan tuipui chu a phone dula atopa chuan buk te pakhat rangkachak tangkarwa le lunghlu incho polasak banpali nei amuta a alaya chuan thutna pindan a oma chu thutna pindan chu lunghlu le lungman tam chitin renga chei ania chu pindan lai taka chuan tuikwang a kotlang thlenga tuya khat liawa oma chumi chunga chuan thing thachi kermoi a oma chungte chu lunghlu le rangkachak sen mi te tuikep lungte in an cheya tuikep lungte chu parwatui tia tia in abok khlia thloa chung thingker moi chu grep kungin azam nana lunghlu sen mi ang mai hian ara sen thia ti chuan tuikwang bula chuan thut thleng rangkachak sen mi a chei rangkachak le lunghlu chu sang a chei a oma chung a cheina te chu inrem dik thlap hian a in hoiton hloma tuikwang kianga chuan sawa chi sangin pathian fakna hlamoi tak mai an sa a chutiang em a hmun nuam chu kaisara emo kosro emo pu in an la nei phak ngai lova ma se chung kianga chuan mishing mel reng mutura omlo makti takin hasana chuan hing thil hi tulal ta nge po ka shelove nge irama ta jok emni mishing thi theizinga hetiang nei phak an omlo atia athil mu te chu aro pui ema wangin makti in athlir renga lunghlu le tuikep lung andai dan mak tak mai te chu athlir chutia athlir reng lai chuan sawa som lo thlok a hmuwa chung sawa te chuan tuikwanga tui chu ron in an tumani ti asia a ama an hmu a an thlo bole mai a hlawa wangin abiruta a sawa te chu thinglian puya an fuwa an zinga chuan sawa moi dang lambik tak mai a oma savadang pakwa chuan an huala athupek ngakin an oma chu sawa in savadang achuka anchunga rowa rel dan chu makti takina en renga chung sawa te chu a en reng lai chuan buk te ya chuan an luta kothlera chuan an fu a chutia an fu hnu chuan an ngonga tangin an koran phela sawa mula siam in cheina anin bel chau alo ni a anin thuamna atang chuan nula thiang hlim som thla eng po ti zak rum thei khopa mel tha an lo chuak tamaya an thuam hno te phelin tuikwanga chuan an luta an chenga hlim takin anin fiama sawa ho tu chuan midang te chu atham ka nga a thla le a anni chuan an hlawa an tlan chiat sana atuama chuan an beilet vengam lo chutia a en renglai chuan hasana chu achia le thasiat na in atlan san thuta chutia achian te nena an ho tu nu in fiam chu a mu in angai zong ta ema lal fano te po in kongkhar hong lo tura an ti na chan kha chu wang chi chuni ina sheta a an hmu lawa tang chuan a en renga nula zinga a ho tu ber angai zong lu tuk chuan om ngai na po shelovin a en renga a hnukte a ul teu maya angai no be na chuan aman beta a thin lung zong in angai zonga a ku chunga chuan mei ang mai in a hmangai na chu a al hlua chuti lai chuan tuikwang tang chuan an ni chu an lo chhuaka an du om zia le nal zia chu hasana chuan makati ema tuya tanga an lo chhuwa fel chuan an thuam hno le in cheina anin bela nula ho tu chuan thuam hno hring a in bela khovel nula zong zinga mel thalot lak ani zia chu alo langa a mel chuan thlabial zan po en zonga akhuma thingzar kur dil aya chet zemoya ni ati lai mek chuan sharaza ti chuan khofing chata muwa a thon thu soi chu ati topa
tuna tan chuan khati china khan kan du to kanga episode le a achhun zom na hi kan ngai thlale don nia